Hei in hma lo ding hi mi fel ve tak hmuin min hmuh ve ka ring a, mi tha ve pangai tak hmuin min hmuh ve pawh ka ring a ni. Amaherawhchu nunhlui sual kha tak mai nei thin ka ni a. Bible chang ka duh em em chu Psalm number 145 nah khan tiang hian a lo sawi a ni, Lalpa chuan tlute zawng zawng chu a chelh reng thin a. Kun ngawih ngawih a awm zawng zawng te chu a kai tho thin a ti. Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpa chuan engmaw tih thin? Tlu te zawng zawng chu kai tho thin a. Tanpui ngai kun ngawih ngawih thin. A hma sual puan chak, sual puang hlei thei lova inchhir a sual sim chak te chungah hian Pathian that zia kan hmu thin a nih chu. Chuvang chuan kun ngawih a, kun ngawih ngawih a awm zawng zawng te hi kan Pathian chuanin a kai chhuak thin a nih chu. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Engtinge sawi chhunzawm? Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu a hnaih thin a, tih tak zet a mah kotu te chu a zawng thin, a hnaih thin a ti. An au thawm ka hriang a, anni chu ka chhan dam ang a ti. Vawiin hian in hma lo ding hi mi tha ve tak hmuin min hmuh ka ring a, vawiinah hian ka neih tha ber ber hmangin ka rawn inthuam ve a, Pathian fak leh Pathian chibai buk turin inzingah Lalpan min rawn tir a ni. Amara chu unaute u vawiina ka sawi duh chu in hma lo ding hi misual nun kha tak Sual bawi khura, ruihhlo bawi khura tang thin ka ni tih hi Lali Suam hmingin ka sawi duh. Vawiin hian in inzingah hian Pathian thuchah hi engvanga sawi ve thei nge ka nih tih hi ka chiang lutuk. Lali Suan kun ngawih ngawih awm te chu kai tho thin. Min kai tho tui ka chiang a nih chu. Ka nunlui sual kha tak tak mai hi sawi tur ka ngah lutuk a. Tunhma chuan ruihhlo bawi tang thin ka ni a. Chu ruihhlo bawi tang ka ni a, chumi atang chuan tlan chhuai ka chak thin a, ka tlan chhuak thei thlawt lo a ni. Enteh unau te u mak ka ti em em thin chu maw? Min Pathian fakin an zai a, Pathian chibai an buk a, Pathian an hmangaih ni tih ka hmuh hian a mak lutuk. Thil makah ka ngai, engtinge hengtiang hi an nunah a thlen theih? Ka nun ka en thin a, ka nun hi normal nun hi a buai tawp. Normal nun hi ka tan chuan thil hahthlak a ni. Chuvang chuan min Pathian fakin hlim takin a zai a, Pathian hmangaihtu ka hmuh hian, Pathian faka zai a mittui tla ka hmuh hian mak ka ti thin. Ka nun kha normal, normal nun kha ka tan chuan thil buaithlak a ni. Mahse, ka nun sual ber laia ka thinlung a awm thin chu enge? Pathian hnaih ve chakna i awm thin. Misual ber pawh hian that hi a lo duh ve thin tih chiangtu ka ni a. Nunhlui sual kha tak ka neih lai khan Kristian tha tak hi ka hmu thin a, an niang hi ka van ni ve chak em tih thinlung lai hian a thleng thin. Mahse ka thei thlawt si lo va. Tichuan, Pathian chu ka phak ang tawkin ka zawng a, Setanan kawng hrang hrangin min tihhlum a lo tum ve bawk a. Tichuan, Pathian hnung zui turin ke ka pen a, ka thei thlawt lo. Sual bawi khura ka tahna khi ah khan min uai pet hneh lutuk a ni. Tichuan, theih tawpin sim tumin ka tlan a, ka sim thei ngang lo. Tum khat chu sawmi ngai zel rawt ah sawn mangang thlabar beidawnna ruam atangin rilru na ngawih ngawihin bike in ka tlan phei a. Tichuan, ka tlan laklawh lai chuan khua ka hmu ta lo nih chu. Ka mit hi a lo thim ta. Tichuan Ngaizel phei chu kan hriang a, kham phei vek a nih saw maw? Tichuan Ngaizel road a ka tlan phei chu kawng thlanga tlan liam tur kha electric ban hi ka va sut a ni. Tichuan electric ban ka sut vang chuan kawng thlang feet sang tam tak a tlan liam tur kha Lalpan electric ban hmangin min chhan chhuak a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Amaherawh chu ka nunhlui sual hian min buaipui min up nghet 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 hneh lutuk a, chumi atang chuan ka tal chhuak thei thlawt si lo Lalpa engtin nge ni ang? Tum khat chu zu ruihna hmunah ka awm a, rui em em in hun ka hmang a, tichuan haw turin ka inbuatsaih leh ta. Ka hawna kawngah chuan bawlhhlawh paihna kham sang tak mai hi a awm a, chumi road ah chuan ka tlan chho a ni. Tichuan rui em em in beidawng takin that duh tha hlei thei si lo, beiseina chhete nei ve chung chuan ka awm a, ka ruih ber lai chuan. Tichuan in lampang panin ka tlan haw chho ta a ni. Amara chu unaute u thil thleng rap thlak tak mai tah hian a awm ta. Chu ka hawna kawngah chuan chumi bawlhhlawh paihna kham sang takah chuan ka mit in khua a hmu leh ta lo. ka tlan liam leh ta ni chu. A mak lutuk unau te u. Pathian hmangaihna hian fit sang hnih, fit san zahnih dawn chuangah khan ka tlan liam a. Ka ban bulah hian chhe te chu awi rawh, a rang a nih chu mawle. Thihna tur ngei ngei ka dai kai lai pawn Lalpan min chhan chhuak a nih chu mawle. Vawiin hian Krista rawng hi ka bawl lo thei lo va, in zingah hian zak viau mai la, in thlahrung viau mai la, thiam lo viau mai la, ka ding lo thei lo ni, Lalpa fak tur hian en deuh unau te u. Ka nun hlui sual kha lutuk atanga min chhan chhuak tu hi ka chiang lutuk a, chu min chhan chhuak tu, min tidam tu chanchin chu vawiin hian ka sawi lo thei lo ni. Tichuan Pathianin A rawngbawltu kan thian ho te hei pu duh te te kal tlangin a rawngbawlna kawng vawiin hian min hawn sak a. Vawiin hian Pathian rawngbâwl reng reng ka hun ka lo hman lel ve ta a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Amah chu unau te hei ka sawi duh. Kei hi chhangchhe pa ka ni a, nupui fanau nei ve tawh ka ni. Tunah hian in hrang ka chang ve tawh a. Sumdawnna kawngah hian hna Ka nei ve a, chumi kawngah chuan ka buai ve khawp mai. Tichuan kan veng atang hian hmun la tak takah Bible study te pein, home crusade te neiin, Pathian rawngbawlin hun ka hmang ve thin a ni. Tichuanin sumdawnna lamah hna ka nei a, nupui fanau nei tawh ka ni bawk a. Tichuan a chang chuan chhungkaw ngaihtuah a ngai a, sum leh pai zawn te pawh a ngai a. Amaherawhchu Thihna ko tlanga min chhan chhuaktu kha nun sual kha tak, sual khur thuk tak atanga min chhan chhuaktu chanchin hi ka chiang lutuk a, a rawngbâwl ka châk bawk si, ka nun hi a buai a ni. Tichuan chutiang ang nun buai taka hun ka hman lai chuan khawvelah thil thleng, khawvel thil thleng tawh zawng zawnga a la nasat ber tum hripui a lo leng ta a nih kha maw? Sangni 20 March thlaah. Mizoramah lockdown kalpui kha a ni nghal bawk tih kan hria a, March thla atang khan total lockdown kha kum thum dawn mai Mizoram pawn lockdown kha kan hmachhawn a nih kha. Ka mi hun lai kha mi tam tak tisa thlarau an in lockdown lai khan Pathian chhan chhuahna dawng kei hian Pathianin a rawngbawlna kawng min hawn sak ve ta a nih chu Pathian chu fakin awm rawh se. Amah chu unaute u ka nunah thil thleng tawh zawng zawng a tawn harsa ber mai. Ka tawng a nih chu mawle. Thlarau ka san viau lai khan tisa leh tisa lamah beihvai takin tlachham takin kha lockdown hun hman lai khan ka awm a ni. Marawh chu Krista chu chhandamtu tan ni lovin Lal atan kha lo pawm tawh si a. Lal chuan thupek an chhuah thin. Lal atan kan pawm a nih chuan Lal thupek chu kan zawm a ngai. Min min hmangaih nih chuan ka tupek hi a zawm ang tih thinlung ka thinlungain a rawn rinawn dawt dawt thin a nih chu. Chutah chuan fiahna hau tak lutuk mai pal tlang tur a rawn thleng ta. Ka nun a tawn harsa ka tih ber kha nun buai tak mai lockdown vang lai taka ka nuna tisa lama tlachham taka ka awm lai khan thlarau a ka san vang lai tak a ni lawi si a. Amah chu tisa lamah khan engtin nge ni ang? Sum leh pai fiahna a lo thleng ta. Engtinge ni ang? Harsatna ka tawk a, ka fanu te zawk a pian hlim vel hi nia, chhangchhe pa ve mai ka nia, hna a thaw theih tawh bawk si lova, awlsam takin sum hmuhna a rawn thleng ta. Mahse Kristai chhandamtu tan ni lovin Lal atan ka lo thlang tawh si a. Min min hmangaih nih chuan ka thupek te zawm ang tih thinlung hi ka lo pu ve ta nih chu mawle. Chutah chuan chu fiahna hau tak lutuk mai chu Krista vangin retheih ka thlang ngam ta vawiin hian ka nghei lo ni tih unautu ka sawi duh. Tichuan, chu nun kha tak mai atang chuan Krista chhan chhuahna ka dawng a, tichuan Lal Isua min hruai zel a, harsatna ruamah pawh min kai chhuak a, tichuan vawiin hian in hma ka lo ding thei ta a nih chu. Tum khat chu ka mang ang lutuk a, zanah ka muhil hlei thei lo. Lalpa engtin nge ni dawn? Damlai nun kawng khawharah hian min thlamuantu Thlarau Thianghlim min pe ang che aw ka Lal Isu. Zanlaiah zing dar hniah ka muhil thei lo. Thlarau Thianghlimin min rawn pawl a. Fiahna tinreng paltlang tur hian chakna reng ka nei si lo. Lalpan hla thu hmangin min rawn pawl a. Ka ziak chhuak ta nih chu. Fiahna tinreng paltlang tur hian aw chakna reng ka van nei lo e. Ngui chang ni chauh chang ni te hian ka hring nun min van ti buai em. Mahse Kalvari Cross ka thlir a nih chu mawle ka zan khan. Kalvari Cross a kan tana tisa engkim mai dam lai reng awm lo. Pemthi nuang Lal Isua Krista chu ka va mitthla a nih chu. Isu ka rawn bel che. Ka nun ruak hi min chhawk ang che. Misual tana inhlanna hian kei tisa beidawng tak mai beiseina thar min pe ta a nih chu. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Vawiin hian e unaute u, Lal Isua hian chhandamtu tan ni loin Lal atan min pawm rawh u ti a ni. Lalpa, i thu ka hria a, i thu nunpui tur hian e chakna reng ka nei lo, hei hian chakna a nei lo. Lalpa thu nunpui tur hian ringtute hian chakna kan nei lo. Chuvang chuan Krista pan mai tur kan ni tih vawiin hian kan zavai maiin i hre thar ang u. Chuvang chuan vawiin hian fiahna tinreng mai hmachhawn tur kan nei dawn a. Eng fiahna nge hau tak lutuk te, hau tak lo deuh te pawh a ni ang. Chung fiahna zawng zawng paltlang tir theitu Lal Isua bel turin kan zavai mai hian Krista hmingin kan insawm a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Mahse Isu ka rawn bel che. Ka nun ruak hi min chhawk ang che. Mi sual ta nai in lan na hian beiseina thar min pe ka lawm thin. Fiahna tin reng pal tlang tur hian chakna reng aw ka nei si lo. Mui chang ni leh cho chang ni ten Ka hring nun min ti buai ngei e. Mahse Isu ka rawn bel che, ka nun ruak hi min chhawk ang che. Mi sual ta nai in hlan na hian beiseina thar min pe ka lawm thin. Lalpa i thu nunpui tur hian aw ka nun hi a van sual e. Sual vanga in en kut ngam lovin nang phatsan tu ka lo ni e. Mahse Isu ka rawn bel che, ka nun ruak hi min chhawk ang che. Mi sual ta nai in hlan na hian beiseina thar min pe ka lawm thin. Lalpa engtin ni zel dawn le, dam lai nun kawng khawhar a hian. Min thlamuan tu thlarau thianghlim. Beiseina thar min pe ka lawm thin. Lalpa ropui rawh se. Beiseina thar ka nei ka Amen. lawm thin. Vawiin hian Kristan lalna lo chang sela.